nge kan endocrine system a hrisel lo chuan mo kan tak sapum hi a hrisel dawn lo atin a lo hrisel to lo ani poin ti that le na a awma chu chu kaming chu Daniel Lalzuitluanga ani ka description a hian om to thoro reng kan soi le du chu he ka video a hian medical advice om lo wa medical thil reng chuan mithiam doctor te rawn hmasa in thil ti rin do ne ti kha kan soi do tin he ka video hi YouTube policy zawm chungin educational le entertainment purpose atan chawa siam ani ti kan soi le do tun huna hian kan hrisel na weight loss ani emo weight gain ani emo gym kan kal emo bodybuilding lampang kan ti ani poin kan hriat tur poimo basics a bul thut kan ti kan en ho don ani chu endocrine system ti ani ka fitness journey tran tir hian gym ka zawm ve ka soyang kan amara chu weight ka gain vak ani ka ti kha ma se tlai kha chu ka hoa atira tangin le khabu kewin kain zir tran ta kan endocrine system atangin teng khana bul thut atangin kan taksa pum puin ha tho dan hi ka pha kang tokin ka zir ve top maya chumi tang chuan keima po mason na mu tur lo om ta ni tun huna hian hei ka channel a hrim po hian ninga ha taka ka experience le ka zir chhuwa sa te hi ka YouTube channel a hian a thlonin midang te ta namal som na atan hian a thlonin ka sem chhuak ani bera pathian zara tuna ka soi tur hi medical science po subject har takani ma se kan hriat thiam thei dan turang berin kan soi dona kan hriat thiam vek kher lo ani poin lo en tluan hrim ina kan ta na tangkai na le poimo na chu in zir chhuwa nge kan zir chhuak nge don ani ti ka tiam tu che han soi tran te le he ko vel kan dam chung hian kan taksa hian in thlak dang lam nan sa taka thlenga mihring kan lo thang liana puberty kan ti kan ron neya hmeichhia chuan kan period tana mi pa chuan kan til por ti te kan lo nei ta tiang chuan mi pa le hmeichhia te hurna lampang te kan lo hret tana chu tiang chuan kan ron thang chho zela angai te chin tiang chuan chu tiang tur mihring chi chu kain thla chhong le zel ani kan pum ro a ron liana kan lo chak tel ani heng kan taksa in thlak thleng na hian thil poimo tak oma chu tuna kan soi tur endocrine system ti hi ani kan than len na le kan sexuality hurna lampang kan lo puitlin na pe lama hian kan taksa hian thunun tam tak ani kan ti theng chu kan mut atanga kan lungphut thlengin le kan sel te nen hian ein thun zom tlet ani kan endocrine system hi ente kan tiang na thok in zom kho mangin a soi theanga chung te chu hmasa bera chon glands an ti adot lia chon hormone kan ti ni chon adot lia chon kluk le ding on tam tak kan cell receptors te an ni glands pe chuak thei tu hormone ran kan nei le chu thluak pathum kan ne dang pasari te chu kan taksa nuaya hen omni video danga endocrine organ te hi kan han soi zau le dol ni heng te hi thisen zam ina hual ve kania kan thisen zam mang ve khian kan thisen atangin cho la in hormone ron siam chuaka chung hormone te chu kan tisen in kap lut le in heng achunga kan soi ta ka ti hen an ha tho tur chau thok turin anin sem chuak le ta thin ani chu an om na mun tur taka tur chuan receptor kan ti te hian an lo pui ta thin ani receptor kan ti hi protein pakhat cell chung emo cell pon te te ni ti chuan receptor chuan hormone nge an ni ti kha alo hria alo sui zawm mo bind ta thin ani hei poimo ani hetia ein sui zawm na lo thlen chia hian hormone receptor kan ti khan lo ni ta kan taksa cell thak tang lam thei turin chakna an lo nei ta ni he chakna an lo nei chia hian kan sela mo a tho dan turangin a then chu thok chak tur te then chu a thok muang tur ten thunun theina kha an lo nei ta ani chuan kan sel a thunun ta thin ani chung sel mak ta duai chuang fe te chu kan hormone lutin aza tur dik tak alo then sang ngala chu ta chuan kan taksa hi hian dang nam na thlen turin a sem chuak ta thin ani antir 90 kan soyang thyroid kan ti le hormone pani te han en taila pakha chu try ido thyronine le
thyroxine heng hormone te hi kan taksa peng tin me hen in sem dara selin chakna an nei te an man dan tur lo control sakani an thore dan le thore lo tur thlengin alo thunun ani chu chuan kan thok dan te kan lungphu te kan taksa dum zong temperature te mo le kan thil pai troi theina thleng hian lai kan gut function thlengin na lo thok ani hormone te hian keimani poina kan ton theu to tur effect lang sa tak nge an ne chu ngan te zon soi ta happy birthday kan lo ne ya mo mi pa in testosterone na pe choka a secret tran ani chu kan sexual hormone ber lo ni a mi pa chon til poro kan ti ten lo ne a anon thang du a anon sek anon lian tana mo mul te anon nei tana ti khan masturbation te anon nge anon hiam chauh tani tin mei sia chuan an ovaries in estrogen teron pe chok secret tana chu chuan mei sia an figure aron pe chewa mo in khel bor etian aron lian chawa mo chu chuan in chhul aron ti liana aron ti cha mo menstrual period inon nei thea inon right thei ta bokani kan soi fo to thin angin mi pa le mei sia te hian hormone shan kan nei bik lawa amai ro chu hormone kan nei tam zong ero ai nang lo mai ani entirnan hei sia chuan estrogen sanga mi pa chuan mi pa ngin testosterone in nei tam lawa chu wang ani mi pa ngin in sek thei lo mo mi pa chu kan sek bi mi sia chuan estrogen in nei sang thunga estrogen hen nau kan pai thei nan te nu te tui te siam a tian chuan tin mi sia chuan heng hormone te hi in siam thar ngai an niangin mo hei thatin in period don tian hormone in khak dang lamna a thlenga chu hei hian in mu te thlengin ati dang lam na sa the ni ta nge tra chuak na te thin rim na te mo kan nu po bang bik lo ni chu tiang chuan mi pa emo pasal te po in he hormone in thak dang lam hun chunga hi kan hriat thiama do thi ta kan treat thiama poi mo hle ni me che te mo hei hi a thlen na chan ber chu khang hormone in thak dang lam te khan nge het lai kan thluak ka mi mo kan serotonin kan thluaka mihring hlim na min petu ani kan ti to chuang te chu han khoi buai thin wang ka ani hormone hian kan nung chang le kan ril ru thleng hian a thunun he hle chu ti rual chuan kan hormone ha tho ve kan ni lo kan hormone ha tho ve kan pu thei lawang mo kan chen na le kan che vel te kan nun dan le kan ril ru thlek zong te kan ril ru kan zawm dan le kan tak sa sel na te po ein na thui hle ani kan hormone ha tho ber chu kan taksa thunun ni loin kan taksa om du dan tur ang taka om tir tu zo kha ani amai ro chu nat na wang te kan stress lu tu ko wang te kan sel lo wang te kan mu that lo wang te kan diet kan uluk tok lo wang te exer kan lam chia wang te rui hlo kan tia wang te chu le mom kan tia wang te hian kan hormone tin ha thok thei loin emo na an tho turang thok thei loin kan siam thei ani chung zinga chuan hei zun thlum kan ti diabetes kan ti hi hormonal disorder pakhat khovel pum pui me na polar em ani mizoram ate po kan boi pui na sa to hle ani zun thlum kan ti hi genetic kinain thla chon the ni ti kan soi chin rolin invent the ani tin kan ka lut turang chi kan film khur lo kan taksa in soi join lampang te kan lifestyle te kan uluk tok lo chuan nei the ani bok ani zun thlum kan ti hi kan pancreas in insulin a pek chhuat tam tok lo awanga om ani bera pancreas hi mizo tongin kan nei lawa kan pum pui mor to kol lai kara omania insulin na tho ber chu kan taksa sugar le carbohydrates te lo eral tu mo emo kan taksa glucose om te kha taksa ta na chakna ta na lo siam tu kha ani tin hormonal disorder chidang atop na han soi le ila chu hypo niam emo hyper sang thyroidism hi ani tin hemi thyroid na chu kan soi hian thyroid ti hian kan dat na ka hi kan soi hi dik lawa ma chu hypo nge ni hyper ti soi thini la tho memo ka heart ta ka liver kan ti nen khan ai nang deuh reng doni kan thyroid glands in thyroid hormone a siam tem lutuk emo a siam tam lutuk awang the mo ani bera kan taksa thyroid ta hormone niam lutuk chuan i heart rate ti niam anga
taksana them thum te chau ngoi le ril rulam mo depression kan ti te thlengin le thau na mo obesity a thlen thei thina tin obesity a thlen thei chan chu kan metabolism ati hniam wang ani weight loss ati har sa zol thei ani kan taksa thyroid atom lu tu ke ro chuan nge kan ri na te tlaniama kan mut te chuak tha thei lawa kan mu tha thei lawa kan thin rim na te mo tun thin ni hengang entir na kan soi te thunun tu chu kan endocrine system hi ania kan taksa anni danang turang sia tir tu mai kha ni mo kan hormone te kan thunun tha chuan kan taksa hi ani dan turang takin kan tir mai thei don ti na kha ani nge kan endocrine system a hrisel lo chuan mo kan taksa pum hi a hrisel don lo atin lo hrisel to lo ani point ti that le na awma chu kan sei don ani hmasa bera chuan diet uluk ani mo adot lia chuan taksa zoi soi lam war ani mo i calories ilak lu kha i mang ra le nge yang mo adot lia chuan mut that ani chu hei po hi kan soi nem to em ani kan mut thatur ani he kan endocrine system kan ti zong hi ain reset hun tam zok mo enge ain siam thar le na tam zok kha kan mut hun la ya thleng ani ti kha kan soi le duatin zuk le muam le rui hlo hian kan endocrine system hi ati boi em ani ti kha kan soi le duwa tina to ber na chon lifestyle tha ne ngai mo mut hun bi nei te I hun bi nei te thil kan nun dan turanga thei ang ber nun mo lifestyle tha kha apoi mo em ani ti kan soi le du ani Minlo thlirsak avangin kaloma hemi atingang topic lampang scientific lampang deuh le kiron ti so zel te po kale tumanga he hrisel na kong hi kan zot lang zel don nia